Trainees hausa tak te hian trainees hausa ve lo te din hun an lua lan thinem K-pop idol ni tur hian thori mangai em a ma se then khat sum nei te tan ero angai ve lem lo trainees hausa te chuan enkol na thabik an donga achangin trainees telen nei tha tak te din mun lua lan thinin hetiang hi company te a thleng na sa a company lian te po in trainees chung ko hausa atanga local te chu bu sak big an ni thina K-pop projects lian thamatan sum tam tak an mamoa music videos siamnan manro thatak tak an mamoa chumi ata na man tur chuan trainees hausa te chuan an sum le pai tho in an group concept changkang le man to tak te siamnan poisa an tho ve thina trainees hausa te zinga po talent nei thatak tak an tama tunlaya K-pop idol larber te zinga po chung ko hausa atanga seilian tam tak omin an talent ro pui tak te wangin tuna an din huna po om theite an ni a chuti rual chuan trainees hausa zinga talent nei thalem lo te po in hausa ve lo ma se talent nei tha te din hun an lua sak thin K-pop idol trainee ni thin pakhat chuan trainee chu a hausa ka a melina zirboka engkong emo talent nei thave thawani chuan an sum manga an debut thei thin wangin company te poin an thlang thin ti in a soya mithil ti thei tak te ne na inzom na nei that po poimo a trainees hausa te chuan thian emo mel shot thil ti thei tak an neya entertainment a chuan mel shot nei thata poimo si a trainee hausa te du sak bik an ni thin hi a fair lo iti ve em